In zavaiin good morning vek ule, ni thar duhawm tak min petu Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukinah thu thianghlim kan ngaihthlak ho tur chu hla thlankhawm te bunga bungruk bungsarih leh bungriatna a ni. Bunga tlangval ka huanah chuan ka lo lut a, ka leina ka thiannu, ka mura ka rimtui te nen ka lawr khawm a, ka khawizu chu a thlar chawpin ka ei a, ka uaiin ka in a hnute tui nen. Nula ho, Ei rawh u, aw thiante u, in rawh u, a ni in teuh mai rawh u, aw ka duh tak te u. Hla palina, Nula, Ka muhil reng, ka thinlung erawh chu a harh, chu ka duh takin a rawn kik chu. Tlangval, Min hawn rawh ka leina ka hmangaih, ka chhu ro ka sawisel bo, ka lu a huh zo si a, daiin ka sam chhawl leng zan dai far te chuan tiin. Nula, Ka kawr ka hlip ta, engah nge ka hak ang? Ka ke ka sil ta, engah nge ka tih bawlhhlawh ang? Ka duh tak chuan a rawn zen kawngkhar awngah, amah ka ngai em e, lungrilah. Ka duh tak kawng hawn turin ka tho. Tin ka kut chu a far a, Mura in. Mura a luang ka zung changah te, kawng kalh humna chungah chuan ka duh tak tan chuan ka hawng ta a. Mahse, ka duh tak la mang le te. A chawng ka thla in a tuar zo lo. Ka zawng ruai e, ka tawng si lo ve. Ka au chiam a, mi chhang si lo va. Khawpui venga kal hual tu ten mi hmu a, mi vua a, mi hliam ta a. Kulh veng tu ten an hlip e, ka silh puan. Ka ngen tlat che u, aw Jerusalem fanu te u. Ka duh tak chu in hmuh chuanin hmangaihna ah ka uai zo tih rawn hrilh ru. Nula ho. Mi aiin i duh tak chu enge a nih bik le? Aw hmeichhia a laia mawi ber. Mi aiin i duh tak chu enge a nih bik? Chuti em a min ngen le? Nula. Ka duh tak chu a tha sen siar a, sang sawm zingah a chungnung ber e. A lu in a hiang e, rang ka chak thianghlim. A sam kir chu dum zen e, lian ak iangin. A mit te chu lui te tui kam chhu ro ang, hnute tuia inbuala fel taka chhu chu. A biang te chu hlo rimtui hmun rimtui chhuah thin ang a ni. A hmui te chu lili par ang mura tuiin a far e. A kut zung te rang ka chak tlawn, topaz lungphum thiau ang. A sak ruang chu sai ngho safir ang a che, safir a che ang a ni. A ke chawn chu lungvar tlawn rang ka chak nghah chhan a hun ang. A lan danin Lebanon tlangpui iang e. Sidar thing tha chungnung ang. A kam a thlum ber mai a ni, a duhawm famkim. Hei hi ka duh tak chu a ni, hei hi ka thian a ni, Aw Jerusalem fanu te u. Hla thlankhawm te, bungruk, nula ho. I duh tak chu khawiah nge a kal tak? Aw hmeichhia a laia mawi ber, khawi lamah nge i duh tak lamang a let, keinin kan zawnpui theih nan che. Nula. Ka duh tak chu a chhuak ta, a huan hlo rimtui hmunah chuan huanah a ran rual tlat tir leh a lili par lawr turin ka duh tak ta chu ka ni a, ka duh tak chu ka ta a ni. A ran rual tlat tir thin kha lili par zingah hla pangana tlangval I mawi mange aw ka duh tak Tirza iangin i duhawm e Jerusalem khawpui ang puanzar khai pheisen rual ang ka zuam lo che i mit la tawh la ka lakah hian min hmin tawh em mai si hi i bahsamin a iang kel chal hmul i sam chu kel rual Gilead tlang panga bawk ang a ni. I ha te chu Berampui rual bual zawh hlim ang chu a ni. An za a kawppui nei theuhin nei lo reng an awm lo an zingah. I biangten pomegranate phel an iang e, i hmai khuhna phenah chuan Lalnu sawmruk leh hmei sawmriat an awm a, nula chhiar sen loh nen ka thu ro zawng pakhat a ni ka sawisel bovi chu. A nu fa neih chhun te, a hringtunu enchim loh chu. Hmeichhia ten amah an hmu a nihlawh an ti. A ni, Lalnu leh hmei te pawhin an fak thin. Tu a ni nge zing eng mawi ang lo lang kha? Chhawr thlapui ianga mawi leh turni ianga chianga puanzar khai phei sen rual ang ka zuam loh chu. Theipil sak hmunah ka zuk kal a, ruama thil chawrno en tur leh grape a kuh mum emaw pomegranate a par emaw en turin Aminadib tawlai lirah te ka hriat loh hlanin mi lo dah ka chakna chuan. Nula ho, Kir rawh, kir rawh, aw nang Sulam mi, kir rawh, kir rawh, kan thlir theih nan che. Nula, Engah nge Sulam mi i thlir le? Mahanaim lam anga lam ang emin. Hla thlankhawm te bung sarih tlangval pheikhawk bun chunga i pen mawi zia, Aw mi ropui fanu, i mal mumin lunghlu iang e, thawktu themthiam tak kut chhuak chu i lai bulah berh buhun wine pawlh sa kiam ngai lo ang hian i pum chuan a iang e buhvum lily par hmuna chhun chu. I hnute pahnih hian a ang no pahnih saza in phir a neih kha. I nghawngin a iang a ni sai ngho kulh bing sang. I mitten Hesbon a dil te, Bat Rabim luhna kiang a mi ang e. I hnarin a iang a ni Lebanon kulh bing, Damaska lam hawi chu. I thunglu in a iang Karmel tlang, i bahsam pawh a dum ziar e. A thlai mawi lalin a tuar zo lo. I mawi zia leh lung i tih awi zia, aw hmangaih lawmna te zingah. I tlawn tlai hian tum thing a iang e, i hnute ten a rah bawr a ang. Tum thingah chuan ka lawn chho vang a, a rah ka khawih ang ka lo ti a. I hnute in grape bawr ang se, i thawrim in apple ang bawk se, i kam uaiin chhemi ang mai chu. Nula, ka duh tak tan luang thla del del se, muhil te hmuiah luang lut rawh se. Ka duh tak ta chu ka ni a, keimah lamah a thinlai a cham reng e. Haw teh ka duh tak ramah chhuak ila, Thingtlang khuaah te i riak teh ang. Zingah grape huanah kal ila i en dawn ang grape kuh mumin a vul emaw pomegranate pawh a par emaw tah chuan ka hlan ang che ka hmangaihna. Zawl ID hlavin rimtui a chhuah a, kan kawngka bulah thei thatin reng a awm ruih e, a hlui leh thar. I tan ka khek khal aw ka duh tak. Hla thlan khawm te bung riat. Aw ka nu cha, ka nu hnute hne ve ni teh la chuan pawna ka hmuh che pawhin ka fawp ang chia, tuman min dem lovang. Ka hruai ang chia, ka nu inah ka hruai lut ang chia, anin mi lo zirtir tur. In tur rimtui ka intir ang chia, ka pomegranate tui ngei chu. A kut veilam chu lukhamin a kut dinglamin mi pawm teh se. Ka ngen tlat che u, Aw Jerusalem fanu te u! Hmangaihna chu chawk thova ti harh lo turin amahin a duh hma chuan hla parukna nula ho. Tunge ni hei thlaler ata lo chho a, a duh taka rinchhani hi? Nula, Apple thinghnuaiah ka ti harh che a, i nun a veina ah che khan. Tah chuan a hringtu che chuan a vei che kha. Min dah ta che i changah valchhi angin, i banah banbun iangin, thihna angin a chak si hmangaihna hi. Thikna chu Seol angin a nun rawng. A alh chhuak chu mei alh chhuak a lo ni a, mei alh nasa tak mai chu. Tui tam takin a ti dai thei lo. Hmangaihna zawng. Tui lianin a chim pil thei hek lo. Miin a in ro zawng zawng hmangaihna tan a pek zawh chuan hmuhsitin a awm ngei ang. Nula nu cha te, farnu te takte chu kan nei a, a la um khel lo a hnute pawh. Enge kan tih ang kan farnu tan? Ama tan biahthu an hlan ni chuan Amah chu kulh bang lo ni se, tangkaru kulh bing kan siam sak ang. Amah chu kawngka lo ni sela, sidar thing phelin kan tuam leh ang. Nula. Ka ni lawm kulh bang. Ka hnute in a ang kulh bing sang te, a mit hmuhah chuan muana neitu ka lo ni. Tlangval. Solomona'n a nei grep huan Baal Hamon-ah huan pu te hnenah chuan grep huan chu a kawl tir a, mitinin theiman tangkaraw sangkhat lak tur an nei theuh. Ka grep huan chu ka ta liau liau, keimah tan ngei a ni. Aw Solomon, nang chuan sang i nei a, huan pu te chuan zahnih, nang huanah te cheng thin nu. Thiante chuan i aw an ngaithla a, min ngaihthlak tir ve ta che. Nula, hmanhmawh ta che ka duh tak, rimtui tlanga saza emaw, zuk tuai emaw ang chang rawh. Lalpan a thu thianghlim kan zata mal min sawmsak theuh sela, vawiin nilengin Lalpa Thlarau Thianghlim malsawmna lo chang theuh ang che u. Tikhan hla thlankhawm te kan lo chhiar zo leh ta a, a lehpekah chuan Isaia bu kan rawn chhiar chhunzawm leh ang a, khawngaih takin min lo ngaihthlak chhunzawm sak zel dawn nia.